Thirtute chibei leh vek ule. Tun tum video ah chuan rul chuk chungchanga Health Department te hriattirna pawimawh National Programme for Prevention and Control of Snake Bite Envenoming, NPAC, Mizoram in a buatsaih hi kan ngaithla in kan thlir ho leh dawn a, thlirtuten a tawp thleng a min lo thlir sak leh vek turin kan ngen a che u. Tunlai hian Mizoram hmun hrang hrangah rul chuk a tam hle a, a bikin thingtlang lam Zokhua lamah hian case a tam lehzual a ni. Kar hmasa lamah lawk pawh Buangpui leh Nisapui khuaah te pawh rul chuk avanga hmunpui lam pan te pawh an awm a, thihna thlen thei a nih vangin fimkhur a ngai em em a, chuvangin engtin nge rul chuk tur lakah kan lo inven theih ang a, thihna thlen thei rul tur chak tak lakah kan chhungkua kan lo ven ang thlir zel ang. Tunlai hian Mizoram hmun hrang hrangah rul chuk a tam hle a, hemi chungchangah hian Health and Family Welfare Department chuan mitinte fimkhur turin a chah a ni. Furah hian nasa takin rul chuk case a tam thin avangin mipuite rul chuk theihna lakah kan inven fimkhur a pawimawh hle a, rul chuk case hi zan lamah a tam thin avangin zana kan pawn chhuahna a reng reng phone light in emaw torch light eng tha tak nen fimkhur taka kal thin tur a ni. In bul thingtlang lamah chuan huan leh ram lama hnathawk thin ten kut leh ke khuh kim thei thuamhnaw ah kekawr tluan kan tih te kawr ban tluan pheikhawk rawng sang leh kut kawr hman uar ni se a then chu khang khan umm rul in min chuk theihna lakah khan tam takin min veng thei dawn a ni. Rul chuk laka mipui te kan lo him zawk nan in leh a vel te fai tak a enkawl a, lo nei mi ten lo leh huan thlam bul vel fai tak a enkawl thin tur a ni. Tin, school bul leh a vel te pawh fai tak a enkawl tur a ni a, a chhan chu school ah te khan rul in naupang te pawh kha a lo chuk thei khang ah te khan school bul vel lo fai chuan a naupang te kha rul lakah an him thei a ni. Rul in a ei thin sazu te hian rul an koh hneih thin avangin heng tuna kan rawn sawi hmunah te khan sazu awm loh nan theihtawp a hma lak tur a ni. A dawt leh ah chuan zan mutna ah thosi len zar a phui taka bilh luh thin tur a ni. Hei hi a pawimawh em em a, zan kan mut laiin mi tam tak rul in a chuk thin a ni. Hei enge chhan kan tih chuanin kan thosi len te kan bilh that tawk loh vang pawh lo ni thei a, a vanduai palh thil tur chu a lo awm thei. Amaherawh chu kan lo him zawk nan zan kan mutna ah kan thosi len zar te phui taka bilh luh thin tur a ni. A dawt leh ah chuanin vanduai palh vanga rul in min lo chuk emaw kan bul hnai kan hmelhriat te rul chuk an lo awm chuan a chukna lai a hmuam hma hnaih a inbel pheikhawk te ngun te emaw zungbun te kawnghren te sana te leh thawmhnaw inbel te phelh thawl tur a ni a ngaihthah mai lova a rang thei ang ber a damdawiin a biak pawh emaw panpui vat tur a ni. A dawt leh chuanin rulin min lo chuk ta se Min chuktu rul aha hriat kha a pawimawh em em a, rul chuktu hriat hian a enkawl kawngah thui tak kawng ro a sut avangin a theih chuan a chuktu pianphung chhinchhiah emaw thlalak kawl kha a pawimawh em em a ni. Health Department chuan rul chuk enkawlna tha zawk mipuiten kan dawn theihna atan hma an la mek a, kum 2021 2022 kum atang khan Mizoram chhunga District Hospital zawng zawnga hman tur anti-snake venom an dah tan a, kum 2022 2023 atang khan Primary Health Centre leh a chunglam sorkar damdawi inah te an dah vek tawh a ni. A dawt leh ah chuan NPSC in hma an lak dan te kan thlir hlauh leh dawn a ni. Kum 2023 2024 atang khan National Programme for Prevention and Control of Snake Bite Envenoming, NPSC, programme chu Mizoramah kalpui chhoh tan a ni a. He programme hnuaiah hian kum 2024 chhung hian Health Department chuan kawng hrang hrangin hma a la chho mek zel a ni. Hma lak chhoh nan te kan thlir ho leh ang a. A hmasa berah chuan Mizoram Sorkar Hospital zawng zawnga doctor te pualin rul chuk chungchang training June ni 19 leh ni 20 kum 2024 khan buatsaih niin doctor hna zawm thar leh nursing officer te training pek chhoh zel tum a ni bawk a ni. A pahnihnaah chuan rul chuk enkawl dan tur treatment protocol hospital tina tar tur buatsaih niin sem chhuah a ni tawh bawk a ni. A dawt leh chuan rul chuk chungchangah inzirtirna leh mipuite hriat tur Doordarshan Kendra, DDK, live telecast, rul chuk chungchanga mipuite hriat tur hmangin ni 19 thla riat kum 2024 khan MZU Zoology Department-a rul lam zirmi Herpetologist leh Health Department-a programme enkawltu ten hun an hmang a, hei hi YouTube-ah en mai theih tura dah chhuah a ni tawh bawk a ni. A dawt leh ah chuan rul chuk thleng thin te Integrated Health Information Platform, IHIP, ah daily report hmangin sub-centre leh damdawi in atangin nitin report pek thin a ni bawk a ni. Integrated Health Information Programme, HIP report a lan danin Mizoram pumah January kum 2024, tun kum, atang vawiin thlengin rul chuk report hi 98 a ni a. Heng rul chuk report tawh te zinga enkawl ngai leh damdawi in pan mi 42 zingah mi 35, 95%, te chu sorkar damdawiina enkawl an ni. Tun ang fur lai hian khuavang rul, back rain, hi zanah an vak chhuak nasa a, inchhungah te pawh an lut fo thin a ni. Fimkhur a tha hle mai. Mizorama rul chuk vanga thi tam ber khuavang rul chuk niin mithiamte chuan an sawi a ni. A tirah chuan a chuk hi na vak lo va, a thi deuh ser ser a, a chuk atanga minute 15 vel chu a chukah te kha engtin mah an awm lem lo a ni. Hei vang hian mi tam tak an ngaih a tha ringawt a, a chuk atanga minute 30 vel atangin a tur venom hi thawk chauh thin a ni. A chuk hlimah anti venom te kan la te a nih loh chuanin thihna thleng thei a ni. Tun hnaiah hmun hrang hrangah khuavang rul chuk sawi a awm nual mai a, zana khawlaih te kan tei chhuahnaah te torch light emaw phone light emaw hmang thin ila, inchhung vel te pawh check zeuh zeuhin in bul leh a vel te pawh fai takin i vawng thin ang u. A dawt leh chuan Mizorama rul tur hlauhawm te ka lam dan hi dik lo mai thei a, comment section lamah in lo sawi dawn nia. Rul nghawng sen te, chawng lei tiang sir, chawngkawr, rul thihna, rul tuha, rul nghawng eng, khuavang rul, rul ngan kan tih te, rul muk te, a tawng berah chuan rul thing har.